Chỉ bây giờ tôi nói cho nên calculus application of derivative control đòn ta calculus khá class 11 à tên ron zir toa class 11 à khá nên calculus ni phung claim azong in lo zir to limit tiang chi te continuity te khai nen to boka ti chuan differentiation b kha in ron zir zo to tura kan ngaya tin a derivative a differentiate dan also te tiang kha kan thiam sa tura kan ngai boka ti chuan application eng tiang in nge enga tan nge kan manang ti lai kha kan va en do na ni ti chuan tuna tan chuan kan en masak ber tur chu tangent and normal te ni ta tangent and normal application of derivative textbook a khanin chi thum tuna tan a chuan kan zir do na tangent and normal ti te increasing and decreasing maxima and minima te kan en do na ni tun bi ka ta na chuan tangent and normal bi ka hi kanen masadon ani ti chuan tangent and normal hi lecture nin kan thenanga tun bi ka chuan tangent and normal ni phungte slope of tangent and normal te kanenanga alepika equation of tangent and normal siam chodan kanenang ti chuan tangent and normal kan zir don chuan enge tangent chu ni ya enge normal chu ni ti kha kanen masadon ani enge tangent chu ni ta tangent kan an ti chuanin ti hianin curve lo nei ta ni kan curve a chuanin curve chu point tam takin a siam lo ni ta curve kan an ti kha chuan kong pui anga te pokhan ngai ruat tola heti hianin tian kan culture char thei anga ni ta ni kan curve ka continuous curve angin kan ngai ruat don ani ti chuan he curve a hianin he curve hun khat chawa tan tlang tu line kha tangent line kan ti chuni ta hemi line hi tangent line kan ti chuni kan tangent line chuanin kan curve kha point pakhata chauta point tilaya chau hian tok ta kha tangent line kan ti chu mun sang sang khanin kan draw the he tilai te po kan draw the ya mun khata chawa tok ta he tilai anga te point kan draw thei bok ta ti chuan tangent chu mun khat chawa tok kan curve mun khat chawa tok kan lo ti ta mun nia hianin kan line khanin kha curve kha kat vele thung ta seng chuan khatiang chi mun ni kan curve mun nia ron kat tu line ang kha chu second line ti ni vele thong ani tangent line le second line kha hriat san tur ani chu tangent line chu kan curve ron touch tu attach ani chu ain azuk si chawani kan curve ka akat lawa kan tangent khan chuan attach ringot ta second line chuanin kan curve kha mun nia akat ani ti chuan normal en vele thung tai langin enge normal chu ni ta tangent kan hretwa ti hian kan curve kan lo nei ta tangent ka chu kan curve mun khat chawa tan tu kan lo ti ta ti chuan hemi tangent perpendicular chi hianin line draw tai langin ti hian hemi hi kan normal line kan ti chuni tangent perpendicular chi kan line draw kha normal line chuni le ti chuan tangent and normal chu engwangin nge kan zir kan ti chuanin ahman na khatam emi matuna hianin example pakhat chau kan soi don ani karin kongpui dong hi curve anga kala thawani ta kongko ya hianin karin chak takin tlan tai langin kan kong kha low slip engtin emo oil te lo boi nemo khata khan lung thil te lo om ta selang chuan ka kha konga khanin kan kwal tlang thei lo kan tleng tlang don ta ni kan curve kongpui kha curve lo ni ta ti chuan kan tleng tlang chi khanin line kan vasiam ta chu kan va line vasiam chu kan kal mek na konga tang khan tangent line angina kalani hetinan he video hi lo en tai langin ti hianin bike kan in tlan siak ta bike kan in tlan siak a chon kong kwala khan hei akwal zo lo ta awatleng pheina khanin line avasiam ta ama ron kalna kong kwal zo lowa ama kalna kong pangai kha kar fakhani meita akwal zo lowa ron tleng tlang na ama up pot to force kha force kalna kong kha tangent achoni ta ni chu ti chon tharui chungchang force chungchang kan zirna chonin tangent line chu apoimo hle don ti na ni chu ti chon normal ve thung lo en le tai langin normal chu tuna miang chi khanin kongkwala kan lo tlan ta chak tok takin basa te chuanin kongkoya chak dewa basai chuan nasa dewin kha bas kol lo zong khan hetian bas ka lo kol ta se bas kol lo zong khan nangma kha basa tanga chuak zongin aron pot thin ta cheni khami force kal dan chi kha normal force kan ti chani tihan lo en le tai langin
kong kual na sa deu mai lo am ta ti hian kong kual a khan tlan zoi chon in a force kha a pot tu khat lema wangin a kual zo mai ta ama ro chu ti zoi na chang hre lowa i tlan tlang chuan in a force kha anat lu tuk don awang khanin tlan tlang zo lovin ti khwan bur ne mai na khopang kha cycle ang chi cycle ma thir sakor kan han tiang chi te a thil dang ate pon ni thauta kong kual a chuan in khami kan kong kual a kan vatlana kan force al pot chuak zong aron kalakha normal kan ti khanita khami min pona kha ana sate ma wangin kual zo lo khanin kan tluthien ta bas atang te pon bas chunga te chuang ta lang kong kuala khan bas kha chak taka kal chun bas chu ka tang khanin a the thla top me don cheni chu khami bas ina a the thlak top na che a force kalakha normal kan ti chuni normal a force kal dang zong kha normal kan ti chuni ta ni chu ti chuan a begin civil engineering ang chi te zir don chuanin tangent and normal chu imamo le don tina ni chu le tangent and normal zir tur chuan slope of a line kan hriat angai ta slope chung tin nge li ta slope chu thiloi dan tina ni mai ta ti chuan thiloi dan reng reng chu enga tangi nge kan tiang kan ti chuan horizontal atangin ti hianin ka thil kena ka tianga hi ti hian angilin azolin kaloda ta hemi hi horizontal kan ti khani ta ti chuan thil oi dan reng reng chu horizontal line atang hian engangin ngia oi ti kha kan te ngai ta entianan aizol kal ngai reng reng lo hne na hianin durtlang kong chho dan chu oi dan chu ti tala alo ngai thatu khan ami tha thiam mi lawang phaizol ami tan phei chonin kong chho kha ngai ruat thiam ngai nom lo ni chumi ni wang chuan thil oi dan kha te dan phungin ne ngai ta chumi tur chuan horizontal line atangin kan te thin don ani if a line L make angle theta with positive direction of x axis kan line khanin x axis kan anti khan chon in hemi horizontal line hi nei ta x axis atang khanin angle theta siam ta sela ti hianin x axis le y axis lo nei ta ti chon line ni lo nei ta ne kan line khanin hemi hianin x axis ne hian angle theta he lo siam ta hemi kan angle theta hi kan line oi dan soinan kan manangai ta ni ti chuan theta ringot kha chu maro chu entinana kan line chu durtlang kong chu 45 degree horizontal atangin ne ti taringot ila 45 degree chu number pa ngai alo ni si lo wangin 45 degree kha number pa ngai ani si lo wangin alo fe tu khanin ngai ro thiam rekon ma se number pa ngai ya thil vachut tur chon number pa ngai convert angai ta chumi convert nan chuan tan kan hmang thin don ani ti chon slope of a line chu tan theta kan ti thin don ta kan angle theta kha 45 degree lo ni chuan tan 45 chu 1 kan kong oi dana kha 1 ani kan ti chuan angle kha 45 degree ni ti kha kan wangai ro thei mai don ta ti chuan thil oi dan kan soi don chuan tan theta tangent value angin kan soi don ne chu tan kha chu tangent tinani mai ta le ti chuan slope of tangent chu nge ni ta tangent kha chul tuna kan soi line tin en khan thumun reng tho ani ya slope of tangent to the curve at a given point nge mo miron pek sa ta sela chu chu kan curve a point kha kan nei sa intina kan point kha x1 y1 ni ta se x1 y1 a khan tangent line draw tai lang chu mi kan tangent line oi da na chu en don tai lang en tiangin nge kan ti ta kang ti hianin curve lo nei ta ni ti son he kan curve a hianin point pakhat x1 y1 lo nei tai langin ti hian he point a hian x1 y1 a hianin tangent line draw tai la x1 y1 a tangent line kan draw a ti son he kan tangent line hianin angle theta lo siam ta sela if theta is angle made by tangent with x axis lo ti tai langin ti khwan ti chuan slope of tangent chu na china kan soyang chi khan tangent chu line tho ni wangin a slope chu tan theta tho khani don ani slope of tangent chu tan theta ni ta amaro chu derivative a khan in class 11 a khan in kan zir to a first principle mang khan dy by dx kan ti kha slope of tangent at xy tinani ta slope of tangent chu tan theta chu dy by dx at x1 y1 hemi x1 y1 point a kan tangent ina angle siam kha theta ni chuan a slope chu tan theta ni ta chu dy by dx
derivative kan ti khani chu application of derivative aron ni tak na chana po ni tani tangent kan anti top khan chuanin kan shevek ta class 10 changin kan zir chho to class 9 10 changin tangent chu kan ria chu eng tingin nge derivative a kan zuk derivative mangin eng tingin nge tangent kha kan zuk sonang kan ti chuan a slope atang khanin kan mang do ni chu ti chuanin tangent kan zir na chana chu a slope dy by dx awanga zir kan ni application of derivative of tangent kan bazir na chana chu ti kha kan shedo na ni ti chuan he mi tangent gen normal a chuanin a poimo ta ber chu derivative application of derivative aron ni tak na chan slope of tangent dy by dx at x1 y1 kha kan she chiang do na ni ha ti chuan formula kan nei ta slope of tangent at x1 y1 chu dy by dx at x1 y1 ti ni chu normal ve thung lo en le tai langin slope of normal chu tin nge kan zon ve le ta kang curve lo nei ta kan curve khan x1 y1 a khanin ma miang bok khan tangent i draw a ta chon normal kan draw ve le bok non ta tangent le normal kan nei ta tangent le normal kha chu kan soi tuang khan normal chu tangent perpendicular to ni wangin hetilai 90 degree ni don ta ti chuan normally na x axis nena angle siam hetilai angle ve thung chu hemi angle hi enge ni ta ang chu 90 plus theta 90 plus theta ni don ani acha ninge kan ti chuan hetilai hian right angle triangle ni ta hetilai hi hemi triangle atang hian hetilai point hetilai hi exterior angle ani ta theorem kan nei sa chu exterior angle of a triangle is the sum of the two opposite interior angle ti ni ta hemi 90 le theta plus hetilai angle hi ni don ti na ni ti chuan slope of normal kan an ti khan chuan slope of normal chu tan 90 plus theta angle kan 90 plus theta ni wangin a slope chu tan 90 plus theta 90 plus theta chu second quadrant ania second quadrant a chun tan khan negative ani wangin hi minus chuan tan 90 plus theta chu cot theta minus cot theta ti kha kan hriat sa ni bok ta ti chuan slope of normal chu minus cot theta amaro chu cot khan nge tluk cot chu minus 1 by tan theta ni le ta tan theta khan nge tluk kan ti kha tan theta chu tangent slope kan ti kha ni ta tangent slope chu di tan theta chu enge kan ti kha tan theta chu dy by dx minus 1 by dy by dx at x1 y1 kha slope of normal kan ti chuni ta ni chu ti chuan slope of normal at x1 y1 chu minus 1 by dy by dx at x1 y1 kha kan nei le ta ni ti chuan formula pahni kan nei ta ni chu hi kan hriat renga ngai ta pakhat na chu slope of tangent at x1 y1 chu dy by dx at x1 y1 ania pahni na chu slope of normal at x1 y1 chu minus 1 by dy by dx at x1 y1 ani ti chuan hemi pa ka hianin thil hriat ngai kan nei le ta boka pakhat na chu if the tangent at point x1 y1 is parallel to x axis kan tangent khan x axis parallel ta sela hi nakina increasing decreasing te maxima and minima kan zir huna po kan lamang tangkai zel don ani he thili kan hriat chian angai tian curve lo nei ta ni hi y equal to f of x curve lo nia ti chuan x1 y1 a hianin x axis parallel horizontally ne tiang hian tinani so hi x axis ania hemi parallel chi hian line draw tai langin ti chuan khami x axis parallel line kan draw khan chuan angle theta x axis in parallel nena in parallel chuan x axis na in kar angle chu 0 ni don ta ani chuan a slope chu slope kha tan theta kan ti khani ta tan 0 ni tinani ta tan 0 chu 0 slope of a line parallel to x axis chu 0 ni tinani ta ani chuan slope khai nge kan ti kha slope of tangent kha 0 ni chuan slope of tangent chu dy by dx kan ti khani ta dy by dx chu 0 ni don ani ti chuan eng point a po tangent draw la chu kan tangent chuan x axis a parallel chuan a slope chu 0 ani char don tinani dy by dx kha 0 ni vekang dy by dx and 0 luk na chu kan tangent in a x axis a parallel na tinani chu le number 2 if the tangent at point x1 y1 is parallel to y axis parallel to y axis kan ti chuan vertical kan soina he tiangang angil takang hemi bangang te point ni thauta kan bangang kha y axis parallel to tinani vertical anga chu ti chuan
kan tangent khanin atinan hetiang ellipse sang si te hilo nita ta hian x1 y1 a hianin kan tangent chuanin y axis a parallel ta ani chuan x axis nen khan angle 90 degrees siam don ani vertical line reng chuanin x axis nen angle na 90 degree an siam don awangin an slope tur chu tan 90 nita tan 90 chu infinity ti khai riat sa nita ani chuan dy by dx slope of tangent kha infinity ni chuan dy by dx kha infinity ni don tinani hi kan share reng ngai don ni problem a khana ron fo dona pakhat na chuan x axis parallel to tangent chu a slope 0 ni dy by dx and 0 to come y axis parallel to emo x axis perpendicular to chu a slope kha infinity ni dona dy by dx and infinity to come kha point pani te kha kan share reng ngai ni le problem a kan kalang kha mi a concept kan han enta ka chang khanin problem kan face don ta a poi mo bera chonin a concept a ma mi ho wa kha kan zir chian masak zela ngai problem kan zir don reng chuan a ma in kan ma mo ho song song kha kan la khom vek anga chung song chu kan share vek nuwa a problem a kha kan zir chau thina ngai ni ta hian an entai langin find the slope of tangent and normal to the curve slope of tangent and normal to the curve means ta kan equation chu y is equal to 2x square plus 3 sin x at x equal to 0 ti ni ta hi equation hi kan zir chiang masa photang y is equal to 2x square plus 3 sin x kan ti chu hetiang deuh hian in a curve khawm don ta y is equal to 2x square plus 3 sin x curve chu hi lo ni ta at x equal to 0 kan ti chuan x equal to 0 hi chu origin heti lai kan soina hi ni ta ni origin hi x equal to 0 ni ta find the slope of tangent and normal to the curve at x equal to 0 x equal to 0 point a hianin tangent le normally draw don tinani chu hemi x equal to 0 hian tangent le normally draw nga chumi na slope siam chu min zot tinani ta ti hianin tangent le normal khalo siam tai langin ti chuan min zona chu hemi tangent hianin angle theta lo siam ta sela emo slope hianin angle ta hitilama negative lama emo heti zong theta lo siam ve bok ta se theta 1 ne ta sela le ti chuan kha kan tangent ina angle siam le normal ina angle siam kha eng tiang ang vel nge ni ang ti kha mi ron zona ni ta ni chu ti chuan min zona chu find the slope of tangent and normal ti lo ni ta solution a chuan we know that slope of tangent at x equal to 0 is slope of tangent kan ti khai nge slope of tangent chu dy by dx khan ita at x equal to 0 ni chuan dy by dx a khan xi a 0 it luk tir mai don ani slope of normal ve thung chu slope of normal at x equal to 0 kha enge kan ti kha minus 1 by dy by dx at x equal to 0 ni vele ta ti chuan dy by dx kha izon masaka ngai ti na ni dy by dx chu hemi tang hian kan zona ngai ta ni chu ite tang hian le dy by dx kan zona ngai y hi lo ni ta y chu 2x square plus 3 sin x kan differentiate ngai ta ni differentiating with respect to x x mangin differentiate ta la y differentiate chuan dy by dx 2x square differentiate ngai ta 2x square chu tin ngai differentiate ta kang d by dx 2x square zong don ta heta hianin 2 hi constant ani wangin 2 hi d by dx po nai la chuakang constant kha chu kan la chuak mai thei ti chuan x square chau khai differentiate angai ta x square chu ingtia differentiate tur nge ni tang le formula kan nei sa chu d by dx x to the power n chu nxn minus 1 ti ni ta nx to the power n minus 1 ta hianin kan n chu hemi kan n aya hianin 2 hi mang mai nga 2 ni chuan 2 minus 1 ti na ni dona n aya heta hianin 2 ti chuan x square differentiate chuan 2x to the power 2 minus 1 2x to the power 2 minus 1 kha 1 ani wangin 2x tina this one 2x to 4x lo ni ta ni chu this one 3 sin x differentiate vele ta ile tan plus homa plus ilanga 3 sin x differentiate don 3 sin x 3 chu constant ani bok wangina ma miang chi khani la chukanga chon sin x differentiate don d by dx sin x chu cos x ti khe sa bok ta this one 3 sin x differentiate na chu 3 cos x ti chuan in ta hian 4x plus 3 cos x nei ta ni kha dy by dx chu lo ni ta le chu heti lai hian kan da lu ngai ta ni
le hemi hi kan zon chua tur kha ni ta dy by dx at x equal to 0 ta hian in dy by dx 4x plus 3 cos x ania heta hian in x ya x equal to 0 ti ni wangin hemi hian x ya 0 i da lu don ani hemi x ya hian 0 kan da lu chuan hei 4 into 0 ti na lo ni dona 4 into 0 plus 3 cos x hian 0 i da chang cos 0 ti na so 4 into 0 plus 3 cos 0 cos 0 kha 1 ti kha kan hriat sa ni ya 4 into 0 to 0 ti kha kan hriat sa boka ti chuan 4 into 0 to 0 nia cos 0 kha 1 ani wangin 3 into 1 to 3 0 plus 3 to 3 ti na ti chuan slope of tangent at x equal to 0 to 3 ti na ni ta ni chu slope of tangent kan zong chuak ta pakhat na hemi hi kan mu chuak ta ti na ni ta pani na slope of normal ve thung slope of normal chu hi ni ta ta chuan minus 1 by dy by dx at x equal to 0 ti ni ta dy by dx hemi hi chu achunga hian hei kan zong chuak to ni dy by dx chu 3 ani ti kan thret to a ani chuan minus 1 hi chu pa ngai kan langa dy by dx at x equal to 0 chu hemi 3 hi kan mang to meang tila hian 3 kan da don ti na ni chu ti khan slope of normal chu kan hrile ta slope of tangent kan hria slope of normal kan zong chuak ta a question chu ti khanin kan zo ti na ni le ta next question a kal le tai langin ta hian chuan show that the tangents to the curve y is equal to 2x cubed minus 4 at the points x is equal to 2 and x is equal to minus 2 are parallel curve lo nei ta curve chu 2x cubed minus 4 ania ti chuan x equal to 2 le x minus 2 a kan tangent draw kha ain parallel ani ti kha proof tur ani ta ni eng tiangin nge hi omang ti kan en photang kan visualize thiam theizel khanga ania ti chuan parallel kan han ti chuan in parallel chu condition enge kan neang line panin parallel ta se enge condition kan neang ti kan en photangai line pani l1 le l2 lo nei ta kan line pani kha ain parallel chuan heti line angle hi corresponding angle and don x ka transverse axis ani don ta l1 le l2 in parallel a x ka transverse axis ani chuan hemi angle pani hi corresponding angle ani wangin corresponding angle this is equal dona theta ve ve ni don tina ni ani chuan slope of l1 chu tan theta nenga slope of l2 pot tan theta thau ni don ni a slope ai equal tina ni chu slope of l1 is equal to slope of l2 ani chuan l1 slope kha m1 ni ta se l2 slope kha m2 ni ta se equal don tina ni chu ti chuan line pani ain parallel reng reng chuan a slope ai equal don ti kha kan hre don ania chu condition ani two lines are parallel if their slope are equal kha class 11 in zir to khani ta le hemi problem a hian in kan proof tur ber chu slope of tangent at x equal to 2 and x minus 2 are equal tina ni ta ni chu a slope kha equal awangin ain parallel ti kan proof do na ain parallel ani chuan slope are equal tina ni ta chumi om zia chu dy by dx at x equal to 2 and dy by dx at x equal to minus 2 kha ain equal chu kan proof tur ani hi proof ro aron tina ngani chu le a solution chumi mayen a curve om dan kan en le photang kan proof tur kan hre eng tiangin nge om dan kha hi 2x cubed minus 4 equal curve anita google a khanin nang mani pon online curve plotting han tiang chi te kha han search taw langin hetiang anga eng equation po a curve zuk plot chua zuk en tur kha om zelani aron plot sak zelang che online curve plotting han tiu langin ta chonin eng equation point da lu khan engangin nge kha curve kha ti kha aron lang zel don ta hi po hi chumi online atanga ka plot thaw chuni ta thil har sa ni lawa in zir lai reng reng chu eng tianga om nge ni ti kha in mit thla in visualize thiam angai kan ti kha chumi tur chuan in nang mani po kha in pek tamangai ve in zir tam te po ngaya kha tiang curve plot da na te kha in hria tangai tin a curve kha eng tianga om nge ni ti kha in mit thla thiam ve zelanga ya chu tiang tur chuan in lo in zir don nia le 2x cubed minus 4 curve chu hemi hi ni ta ni ta chuan in x equal to 2 le x equal to minus 2 chu hetila hi lo ni tang sela adik chia lawa adikanga ka ti don chon hemi hi 2 minus 2 ni ta ma se khu ta dei ni don wangin a leng don si lawa chu wangin ti hianin
kan ti te mai ni he minus 2 angin kan ngai anga he plus 2 angin kan ngai don ta ti chuan he mi x equal to 2 x equal to minus 2 a chuan he mi 2 zone a he perpendicular draw chola tilai point a hi kan tangent draw na tur minus 2 a perpendicular draw thlak zone tilai point hi kan tangent draw na tur ani ta he ta hianin tangent ti hiani draw don ta heng tangent pani te hi a in parallel ti kha kan show don ani tian draw mai po hian a hriat ta ama ro chu kan proof ve nge khangai don sia kan ting ne kan proof ang ti kha chu kan soi to kha mi tangent pani tangent chu line thau ania tangent pani parallel chuan a slope ai equal kan ti kha ni ta le kan proof don ta we know that tangent at x equal to 2 and x equal to minus 2 are parallel if their slopes are equal x equal to 2 x minus 2 a tangent in parallel tur chuan an slope ti khain equal angai ta ti chuan an slope x equal to 2 a slope chu dy by dx at x equal to 2 kan tia dy by dx at x equal to minus 2 chu slope at x equal to minus 2 khani mai ta dy by dx is on angai le ta ni chu le he kan curve khani ta ta tang hian dy by dx kan zonga differentiate don tai langin y kha 2x cube minus 4 ani chuan dy by dx chu 2x cube x cube i differentiate chuan 3x square ani ta a formula ka kan lan tir kher to lawang x cube i differentiate on 3x square ania 3x square into 2 chu 6x square tin ani ta minus 4 chu constant ani wangin i differentiate on 0 hemi differentiate dan te chu kan thiam to tura kan in ngai ni class 11 atin 0 to a this one dy by dx chu 6x square lo ni ta this one hemi a hianin kan da ve ve nga kan da lut ve ve nga ai ni equal empty kan ena this one dy by dx at x equal to 2 chu xi hianin 2 da lu don tin ani x equal to 2 kan ti khan chuan le ti chuan x equal to 2 kan ti chuan heta hianin xi hianin 2 kan da don tin ani ta xi a 2 da chuan 6 into xi 2 is on 2 square 6 into 2 square 2 square chu 4 ania 6 into 4 chu 24 tina this one dy by dx at x equal to 2 chu 24 tina ni chu this one pakhat le hi en le tai lagin xi a minus 2 da vele thung tan xi a minus 2 da chuan 6 into xi a minus 2 ni chuan minus 2 square 6 into minus 2 square chu minus 2 square ka 4 ania 6 into 4 chu 24 ai ni equal ta chi ani hi 24 ve ve ron ni ta dy by dx at x equal to 2 le dy by dx at x equal to minus 2 chu 24 ve ve ni equal ta ti chuan in tangent at x equal to 2 and x equal to minus 2 are parallel kan ti thei ta ni so problem pakhat en lei langin find the point on the curve x square plus y square minus 2x minus 3 is equal to 0 where the tangent is parallel to the x-axis kan curve x square plus y square minus 2x minus 3 equal to 0 a khanin point zon turani chu point a chuan kan tangent khanin x-axis a parallel don ani x-axis a parallel na point a khamin zot ve thung ani chu ta hianin he curve hi enge ani kanen photang x square plus y square minus 2x minus 3 equal to 0 chu circle ani ta ne class 11 in 0 to in lo en le don nia circle ani ya a center chu 1 0 ani ta a radius chu 2 units eng tinga ron chok nge ti kha chu in en le tang in 0 nu ve kani ti chuan ti hianin circle lo nei ta center ka 1 0 kha center lo ni ta ti chuan a radius kha 2 units ani bok ta ti hian lo om ta chuan in x-axis parallel tangent hey x-axis alo ni ta x-axis parallel tangent draw tur chon ti hian in a kalangai ta hetilai hian in kan point a khaum don ta chuan hetilai point pahni te himin zot ta ne chu x-axis a parallel na lai point pahni te khawang le condition min pe ka chu tangent is parallel to x-axis ti ta tangent in x-axis a parallel chuan enge condition kan nei tangent is parallel to x-axis kan an ti khan chuan a hmain kan soi to a line ina x-axis a parallel chuan a slope kha angle kha 0 ni don wangin a slope tan 0 kha 0 ni don slope chu tan 0 ni nga 0 chumiom zia chu dy by dx kha 0 ni don tin ani chu ti chuan condition kan nei chu tangent is parallel to x-axis ani wangin tangent ina x-axis a parallel chuan kan derivative dy by dx kha 0 ni kha condition kan nei le
kan proof don tonga hemi point pani te hi kan zon turania chumi point a chuan dy by dx te kha 0 ni ve te kha kan hre chiang don nia le solution tingin kan proof ta kang le if a tangent line parallel to x exists at xy kan ti khan chuan derivative kha 0 ti kha kan nei ta this on dy by dx kai zona ngai te na lo ni ta ni hemi chang hian dy by dx zona ngai ta ni chu differentiating with respect to x dy by dx zong tur chun kan differentiate angai x square differentiate chun 2x resa y square differentiate chuan enge ni ta hei hi implicit differentiation anita differentiation in la zero lo chuan in shallow mai thema ro chu all sum zong in ti meang x power n ni differentiate chuan nx to the power n minus 1 ti ni ta xi a khan in y ro nom ta ta hian chuan x kha with respect to x in differentiate ta chuan y kha with respect to x in thilinang lo ani ta ni chu y hi x ang thawin ngai don ani tila x ang thaw hian ti chuan ni a khan 2 ni mai ta x square angin 2x power 2 minus 1 xi khan y da anga ama ro chu danglam om ta chu he y hi differentiate leng ai ni ti hian y differentiate leng dy by dx kha om zelang thil dang eng po x ni lawa chunga hian ni differentiate chuan with respect to x ani si chuan kha thil dang en tinan u lo ni ta sela tila hian du by dx nei le zelang ai tin ani chu le ti chuan y square chu 2y dy by dx lo nia minus 2x so minus 2 kha constant ani wangin x differentiate chun 1 ani minus 2 tin ani meta minus 3 chu 0 ni nga constant ani wangin equal to 0 heta chang hian dy by dx kan zon chungai ni minus 2 is on phei chon plus 2 2x is on phei chon minus 2x chon 2y hi lela mai son phei chuan 2 in a vain 2 in tian divide vec thei hi 1 alo nia nga 1 minus x tan om tin ani chu y is on phei chuan 1 minus x by y tin ani this one dy by dx so 1 minus x by y alo ni ta le chuan condition kan nei kha hi dy by dx is equal to 0 ti kha kan nei sa ni ta dy by dx is equal to 0 hei hi 0 kan luk ti rangai tin ani chu dy by dx hi hian in 0 luk chuan 1 minus x by y in 0 luk chuan fraction eng po in 0 luk chuan numerator hian 0 luk angai ni 1 minus x by y atanga 0 chuak tur chuan a chunglam 1 minus x hemi hian in 0 luk angai kha kan shedon ni ti chuan 1 minus x in 0 lo luk ta ani chuan x is equal to 1 tina 1 khalela mai son phenga ti chuan x equal to 1 alo ni ta heti lai point kha 1 hemi kan dy by dx kha ni lai point hi kan zon ve tur ni ta hianin vertical line draw la kan x a value a corresponding value chu 1 ani tina ni ta hemi hi 1 x is equal to 1 so hemi hi ni ta ni ti chuan y a corresponding value nge ne yang hemi tang hian perpendicular line draw phei ta langin chu enge niang ti kha min zona ni ta ni hemi hi enge niang y value zon le ngai ni chu x is equal to 1 chu hreta y value hreta ngai ti chuan kan solution a kan lut le tai langin x equal to 1 hretowa y value hriat le ngai ni ti chuan x equal to 1 kha hemi a hian in kan da lut don ani x square plus y square minus 2x minus 3 equal to 0 kha kan point zon turom na ne khata khanin x in 1 at luka heta hian x a 1 da lutam ti chuan put x equal to 1 in x square plus y square minus 2x minus 3 equal to 0 da lu chuan x a 1 da lu chuan ta hian 1 square lo nianga plus y square minus 2 into 1 tan xi 1 in 2 into 1 so 2 ni mai ta minus 3 equal to 0 ta chang hian constant hawi plus taila 1 minus 2 minus 3 chu minus 4 ani dona ti chuan lela ma son phei ta la chu y square is equal to 4 ti chuan y is equal to square ti bo chon lela ma khan plus or minus ida tel zela ngai ta y chu plus or minus 2 alawani ta ni chu ti khan y value chu plus or minus 2 ani ya chu ti line x 1 chawani sia x a pakhat y a pahni kan nei tin ani chu ani chon point kha pahni kan nei tin ani ta require point chu x in plus 1 at lookin y in plus 2 emo x in 1 in at lookin y in minus 2 look thei ta require point chu 1 2 le 1 minus 2 point pahni
กันหมดช่วงตานี่ที่สุดที่ไล่ point นะคะ1 2เนี่ยงะที่ลำปัง point นะคะ minus 1 minus 2อันนี้โดนที่นั่นนี่ข้ามีค่ากันตั้งจะนี่นะ x exists a parallel นะ point ปะนี่ที่ส่วนที่ตานี่จุข้ามีจินนะคะตุนจุมาตานะส่วนอันนี้งั้น next ส่วน equation of tangent กัน tangent equation ส่วนตานะคะกันที่เวลทุ่งโดนนี่